kan lalpai Isu Krista mingin si bai chaber kan buk non le chewa voini intan malsom nani thar lo ni le selati in du sakna sang ber ka hlana cheu pathian thu thiang lim chiarin ni lo ngai thlang u rom mi ten hen ter ko pona le khathon bung som panga chang som pathum tharau thiang lim thil ti theina zara be seina in nga theina turin be seina pathian chuan in rin awangin lom na le rem na tin rengin tikhat cheuro se lalpana thokan zatan mal min som sakro se amen chu ni som ni pasari sang ni som ni chuak Nagaland po sinata landanin Zarkhan state a chuan Mars ni khata tanga chu ni som ni panga thleng khan mi zali somli pakwa zetin mani nun na hlut takla in mual min liam santi kan huwa achan le wang bulpui ber chu covid-19 awanga in khar khip na kalpui chuan beidon na tlang chi pa lon tirin an nun na hlutak po za zolovin alak tirta ani tun haya Zarkhan state suicide rate hi 5.5 person per day ania avarap thakte lul em he chanchin dom lo tak ka hriat ruala karil ruwa thuran lang zat chu beiseina pathian beltu kan ni hi kan vavan nein kan vani hlo tak em ti hi ane covid-19 hian ring tu le ring lo mi te po angkhatin min shoot veka ta thok theilo ti sa le tharau lama tram lek lekin min hut chia tu te tor na ma hi ane bi khau lo ti salama chuan kun tlok na tham vek ane nima sala ring tu te chu khovel beiseina te in ngat lovin kan beiseina nga chana Isu Krista kan manawangin tordan kan thiam ni in alang tu te ma kan diriam na ni lovin hetiang hian karil ruwa thu aron luta ring lo mi te beidong chuan shui shual an chua ring tu te beidong chuan Bible kan chu thung ti in mihring kan lani ve miwa wangin khovel boruak hian min soi nging ve deuh thin ma se kan beiseina te pathiana kan nga chung chuan kan tlusop lovanga ama beisei tu te nena in puang thin pathian kan nei awangin beiseina nung nei fowang u lalpana thokan zatan mal min som sakro se amen